Pentecostal Youth Department, Lunglei District in ruahmanna a siam angin ni 19 August 2025 Thawhlehni zanah hian chhungkaw zan hman tur a ni a. He hun hmang tur hian Lunglei District-a chhungkaw tinte Lunglei District PYD chuan min sawm a ni. He hun hi ruihhlo leh zuk leh hmuam laka kan fihlim theihna tur atana hmalakna a ni a. Chhungkaw tinten ngai pawimawh a thawh leh ni zanah hian chhungkaw zan hmang turin an insawm e. Hun hman dan tur hetiang hian ruahman a ni. Bible chhiar tur atan Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung hnih chang sawmna leh Timothea hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bung hnih chang 20 atanga hnih hnih a ni ang. Tin, tawngtai thupui atan chuan chhungkaw member zinga ruihhlo leh zuk leh hmuam tih ten an sim theih nan. Kohhran member te ruihhlo leh zuk leh hmuam laka kan fihlim theih nan. Hemi zana thupui chhiar chhuah tur hi buatsaih a niin lo chhiar chhuak theuh turin ngen leh sawm kan ni e. He hun hi chhung inkhawm kan neih hun a ni lo emaw, kan nei ngai lo emaw, a neih thin te ngei pawhin ngai pawimawh a, ruihhlo leh zuk leh hmuam laka kan fihlim theih nana urhsun taka hun hmang turin Lalpa Isua hmingin kan insawm e.